Our Universe Episode 2 Episode in Tran na chuan hian jini chuan uju chu an chen na ina a hruai lut ta a Naute tan chuan an chen na in nge han om chu a thla amuangin nuam ati hle a hian jini tan ero a u ne na an hun man dan sang sang chu aril ruwa aron thar zut zut thung khoi mun mai po chu a u naw nu a shat chwana anita zela a u naw nu ne na anin hau na room an lu chuan a u chuan le kha lo nu chia in min ngai dam ro ti hi alo in ziaka chumi an hmu le ngat phei chuan amit tui dang zo lovin she om ti takin a cha phlop plopa chuti mek lai chuan a nadila interview tura ko na message adong le che a hian jini chuan hey ai ma deuh hian tiang message te hi dongila chu ka unen khan kanin hau boy lo tur ti in thiam lo takin a oma a uangai na chu azwal sova ruma chuan ring takin a chapa a chabria uju chu lo lutin chutia anu te chapan mu chuan anu aw chungin a chap ve hlop hlop bok hian jini chuan alo kwa wata tuna chuan interviewa atlingani chuan full time in BS company a nanget anei ve to dona a u om tak lo awangin a chung ko nei chun chu uju chia anita ani ale lama te yang chu lo langin alandana chuan rilrunat lo mele tuar lo ang takalan chu atum na sa hle a ma se chung rila tak chuan she om ti na hlirin a khat thung ani a chian pan hena chuan kalin soju in puya asoma a chian pa chuan thilenge mo ato apiangin soju nen a local thin ti a sha chian thu alo soya te yang ero chuan a unaw pa thi asun lo thu le amit tui far khat po atlak theilo thu asoya a chian pa hena chuan a fa pa chu ke enkawl tura da an le tum zok mole ani nen khan engin le chin na nge kan nei ti in ashila diktak chuan ama in thiam chop nan le she om atilu tuk thu bo nan tuar lo angalan chu atum mai zok ani a chian pa chuan a om dan chu alo she thiam ngal hle a chung rila she om ati in alungai hle ani ti a mu thiam vek bok alan dan chu thup atum mai mai chau zok ani aril rulwa khatreng tu pakhat a oma chumi chu a unaw pa khan accident ato ma a abyak nu nun ber chu ama ani a kolalak theilo awangin message alo nu chia a kanin biak lo ka ngai thil poimo takshil tur che kanei ti hi athona chumi ashil nu loka chuan abaura le taxi awangin chu thu poimo takpo chu ashe theitalo ani chu thu chu enge ni ta ang ti inte yang a chu aril ruwa zona hlirin akha pha ani hianjini nundan chu ain thlak thleng chiang hle maya in chung chu anokin abuai nuai hi ani ber mai ujuatan boy tak chungin a cho ei tur chu an siam saka ma se Naute chuan anu te chu siam chu tuya tivak lo nge a chak chuak le ngal veka chuti lai tak chuan a chianu sonu chu lo lutin a chianu nokle chop taka aron mu chu a khongai hle a hianjini chuan fa enkol hi na mai lo takani alo ti thwai sonu chuan keiman kaloti fel pui vekang che enge kati masak berang ti in hianjini chu azota ama sabera chuan hianjini lute chu asuk saka ujutan interviewa atlin nge nge yangai thute a chianu bula chuan asoya a chianu po chuan a interview laya uju lo omsak chu ain huam thu a shilbok chutia anti ti molmol lai chuan uju chu bat tapa chuan eka che ringot maya she tak chungina ek chu an thian faiduna an bol fai nu chuan uju po thlamuang takin amu hilve ta CI ani antan chuan thoven thak tak ani hianjini chuan no pang hi enkol lo chuan du omin an lang mai mai ani chen pui tak tak hi chuan boina lian tak an ni ringot terau te si hian in chunga chuan CEO ang main an lel berani hi ti in a chianu hena chuan a shila a chianu chuan nangma in enkol thei tak takang mo a shimshimin khongei ban ti na chak tu che kha voi khat po ain thiam lo thu aron soina nge atia hianjini chuan khatyang nun phung shelo ka mule po ka du to lo hun ha thak tak ka tor la hian ani chu nuam satakina om mek om sia ti in a chianu hena chuan a soi bor bora chuti mek lai chuan te yang chu a in tur siam tha in alo boy hle a engkim chu adu ulukin a fel fai thlap lo chu a hlau hle a contractor roi ber po chuan engwangin nge hetyang mikhirlu tukhi inrem siam na kalo nei pui thei jok le ti in aril ru abwai pha hle ani Mr. Pakyan song chu lo langin BS company a anti manager ani a mel that mai ba ka e tur siam athiam hle bok a assistant in na rondil ho document a pek nu chuan hianjini passport an mu cha chuan amit alabi khle a antlei rol lai hun hlim om tak an lo man dun thin to awangin a mule thei tur chu a hlim pha hle ani hianjini po a interview turin a in bat sein a boy hle boka interview ni alo thlen meu chuan
hian jini po ain buat sei na sa hle a te yang chu lo langin sweet a mu apyangin ujin chu a she chuak ngal zela awa pa ve ngoi ngoi ani awangin aril ruwa engemotal chuan angai to velo theilova ma se a haider lui mai zok ani vanduai thak tak mai hian jini chanu sonu chu an company in busan lamakal turin an tir ta thut mai nawom tura an lo in tiam lok ang chuan thil chu akal thei ta hau lo maya hian jini chu a interview ni alo ni nen aril ru a boy na sa to hle maya a mel sha cha ang angan phone kwal po chuan tuma reng chu nawom man an lo om hau lo topa chuan te yang chu message a thona thil poimo tak soidu ka nei uju hi ke en kol thei karing to lo ti in te yang ati hlo thon nan a thona te yang a chuan chutia Naute thla thlama tum thu an sha chuan man mo takin hian jini om na lam chu apan ngal thuaya hian jini chuan nangma wangin ka kut ka tina a ka duangin ujin po ke en kol thei lo pha a ka interview chung lek darkar thum chung chu ilo en kol nge yanga yang ti in ashila athu soi ero te yang chuan angai thlak that sak du lo hle a hian jini chuan thiam tak main ithi chen zom puyania nanglo chu tu ma ngai sak tu rang anum chuang lo midang kuta ka da to mei jok do nem ni ti in avo kwal vela interview na atlai don taknia lawangin man mo takin an pani chuan a chwa santa ani te yang a chuan in nok tak en kwal pa chuan he Naute harlu tukhi engtin nge hun kam han pui theyang ti in aril ru ha hle a ani la no pangai na tak alo ni lo bok nen te yang a chu an office lama tangin kol poimo tak adonga an tho tur chu ama laptop atanga ati angai awangin she tak chungin uju po ama in lama chuan apom phei ve a in chu a fel fai ema wangin Naute handa na mai tur a shelova basket chunga chuan thutirin engma i khoi tur ani lova ikal son tur po ani heklo ti in thupe khau tak ape a uju chuan shethiam ni om takin te yang maya chuan abeng deuh thlepa Naute om tleinan ti in ai tur anzon sakdona Naute ei chi reng engma kol alo nei lova burger le fries chu cha sakin a om tleinan chuan a ei tira a na a boy ema wangin uju chu akal sana uju chuan engthil nge ati tia an hoi phei chuan a in chu na sataka swasam alo ni meka atar moile a beshi ta che chuan a sauce eite chu alo ta rang nuai man to te yang a chu mi in vong fel takani awangin atan chuan chhia na na satak a thlen hi ani ringot engkim mai chu a nok vel vek to mai ani te yang amang angti nge na shelo chuan ring takin a auta vak ringota uju la in a hlau ema wangin ring takin a chap ve bok an thomarin ema wangin an chenom te hial pon enge thleng ti in an ronda chwa pha luai ani uju chu a cha lai mek chuan te yang a hlau ange nge in adai para chuan ai ele ta a ati ngei na shelo chuan pon lama apom chuaka uju po a chap lai chu abang ve mak bok konga anin pommek lai chuan te yang a chuan hian jini call tumin a phone an ena uju chuan aban vei pa in a phone chu ati tlak saka a charma in karin aron chil chhun zom ngal bok te yang ati ngeina sheto lo chuan BS Food Company lama chuan Naute shwain akal taringota an mola chuan pop up store hi an lo siama uju chuan chulai an dor siam chu nuama ti hle mai an ei tur le in tur tar chwa chu khoin aswa sam chiam maya hian jini interview zo lo chuak chuan mi om khom na lam chu pan ngal watin engthil nge thleng ti chu awathi thlai ngal thuaya anbul hnai awathen chuan uju chu mungalin anhunga chuan te yang chu aloding ve bok te yang a chuan ti tha in ti mel takhian boite nu ti in alo ko ngal wat interview te chu iti tha em ti in lem alo chang thiam hle a hian chini chu na thok dang te laka chuan a zakin ain thla shun pha hle a te yang a ril ruwa chuan keima chau hian ka twar bik turani lo ani po hian atwar tel ve turani ati ril ru ka wanga Naute shwai chu ani hian jini chuan pona shwai chuak ngal watin boite nuwa ia time ni engtin nge khatyang lai hmuna te in local thei tia an khum bor lai chuan te yang a chuan akut tuam na mu to lawa wangin nangdo choi mang an ti dek deka hian jini chuan interview na akut tuam chungin engtin nge kalu thayang ka phel zokani hi ti in a changle thwaya te yang an uju an din tir che achu alo balna sa maya hian jini chuan ia ta ni engtin ngei lo en kol heti ma bal thei ti in a zota te yang a chuan kalome poti lovin ia ta ni iti amo ama awang hian ka in zong chu anokin abal fekasin min khonga izok lovem ni ti in a chang leta chutia anin hnial boila chuan uju chu akal sondeya anin hnial zo meu chuan uju chu alo to haulo
man mo takin an pahnih chuan an zong ngal vata uju chu fountain ah chuan lo tlan kwalin tuilo phu chuak te chu nuam ati in a hlim ema an pahnih chuan an zui ngal uju la in an fiame moti in atlan kwal ve zel bok an kwal na lama an ni po chu an hu pha veka uju an pom nu chuan te yang a chuan tun ba khe chu min ti boy to suang che uju nang pon sherengang che ti pa in thin rim takin akal san ngalani yanjini chuan uju a bol pa chuan ipate hi chu nilo te yang a hi chu engril ru nge mo aputle voina thilpoe thlengem ti te Naute chu abemol mola le lama te yang a chu lo langin a in nok tak ati fai zo chuan thlamuang takin amuta siai ya atuka te yangan a phone siam tir an valam le meu chuan call poimo le message poimo chan lo alo tam hle a in sakna contractor pa chuan engwangin nge koli chan theilo tuna hian ina tuetling mek ti message te alo thona siam chat thei hun la ya a call theilo awangin a in sak mek chu a chhun zom thei to ri lo pha a tuilik te chu ti to phot nuwa a nga ro le vek phot te angai dona wangin thanhi khat chu a nga ri angai dona abe se angin thil chu akal le ta hau lo mai a in chu zo felvat en rin awangin a in tharami turin in chung bong sang sang alo order lok cheu to boxi nen chutyang da na mun tur chu ama mo hle a mi sang sang bekwalin apartment ruak te anzonga ma se hanlwa lu mai tura ruak chu awang hle mai a chante la in abung ruane na alen na tur khopalian in an lo lwa boxi lo nen atopa chuan hian jini te omna chu angai to chuak ta thuta atuka chuan abung ruwa te chu traka da in hian jini te in lama chuan a in phur pheita a pon lama thoma beng chen ema wangin hian jini mulai chu aron har pha a chumi apartment a om ho chu lo chuak sap sapin lawin son thar tur chu an ron ngei vena hianjini le uju te po an chuak thlave bok hianjini an bung roda na tur house number an zo chuan 206 an tia a har chuak zoka an mani che na ina ni ti a she chuak chuta te yang chuan nui sang chungin in loda mem ti in azota hianjini chu ameng phok na sakher mai anin chunga chuan bungrua te chu an thiar lut mol mola an da fel zo nu chuan hianjini chuan enge thilom zia ti in azota te yang a chuan kathi chen zom puyania abula ka chena ngai velom baka uju ina ni shim bok ti in a chang leta hianjini chuan nang mi pa inya ke mei chia ka ni bok engtin nge in khata in nei bok si lawin kan chen dun theyang thil theya ni lo ti in an nya lui le shama te yang a chuan ani le milian nga inayem Naute in thilati chat mante interview la ya Naute min omtira wangin ka phone min ti chat saka chumi siam mante le ka phone a chat chunga ka biak theilo awangin ka inpo siam chat theilain an siam theilo pha a chumi awang chuan thlan hi vel ka nga angai pha dora chumi zong bel khom chu milian nga velani min pe theidon em ni ti in chau tak mai in an zod leta hianjini ti ngai na she to lo chuan kan om dun theilowang mi ngaya po asa thak atinon le a te yang a chu har chuak thutin engwanga in nei tu po ni lo hne na rem ti na lak tum nge mokani le he in nei tu hinang mai ni lovin uju zok so ani ti pa in uju chu apan hnaya uju hne na chuan he ina hian ka cheng thengem ti in an zota ani la chuan rang tak mai in o alo ti ve mai bok te yang a chuan in nei tu rem ti na lak fel thlap nuwa chuan phur tak mai in ain thiar lu ta ngau ngawa hianjini ero ti ngei na asiat lo awangin a thutum de umuk rengot zinga lo har meu chuan in chung chu alo dang lam na sale a thil engkim chu a fel fain alo in rem thaveka noklai reng alo ommi alo bok a thovele breakfast lo siam sa in uju pon choshi sel tak apate siam sak chu tuiti takin a ebok hianjinin bedroom an enkawl te chuan fai ati in a mela chuan alom hle ani ti asia thei Naute thomno ba zong po alo su fai vek boka te yang a chu bal ngei theilo tak ani ti a che dana chuan asia thei ngalani an in kota te yang ale uju in fiam lai en pa chuan aril ru in he ina lo om hi keima berin kamamo ani ti ina ngai to a ma se a har chuak thut nilo he ina hiana om turani lo ti in amale ama chu ain bele mol ngal chu ti lai tak chuan BS company a full time a thok tura la ka ni ti message adonga hianjini chu a hlimin a ouchel chulani te yang apon lo lom pui ve ngal watin in lam chu lo ngai to du su nal takin in cheila alom nan I chante nen wa chhuak ve ro uju chu kalau en kol vekang ti in ashela hianjini chuan a thian nu hne na chuan
te yang alo om veringo chu adu dan ani lo thu te chu a shil veka a chan nu chuan I man lai to lu tu ka ni chu khum khata in mu po ni lova in lo adu nang chawalo min ni engma za thak nu tur om lo ba ka uju le in chung vel po a enkol pui theidon chi a itan chuan a ol sam sot ani mai alom ti in ashila hianjin ero chuan chwa tir chu aletum ursun hle thung lelama a chan te hne na te yang a chuan thakhat ba ka tor angai lovang in lo man choi angai lo ba ka bung ro him taka ka da theina mun ani boka chumin huwa chuan ka chwa san ngal watang ti in alo soi ve mek bok a thian te chuan inom dun chung rei lo te a I lo du manani si chuan engtin nge ni ang ti in an fiam vela te yang a chuan chu tiang chu thil theilo burani engtika ma thengai lovang ti in konfi takin a thian te chu a chang let a thian te bok chuan no chwa che tum na samai sia I om thei chu I in ring chi amo ti in an zo non le a te yang a bok chuan na a kalanga idona wangin min mamo dona nakin loka chuan min ron be eme mang ti in a shil non le hianjini chuan a thian nu in a shil to ang chuan man tang kai dan tur angai to chuak thwaya te yang a chu message thonin thil poimo tak soi pui tur anei thu a shila a thian te panhi bula chuan hianjini message adona wangin te yang a chu a in ti thei hle ani an panhi chuan zanria anei ma in an zom tur dan sang sang te an soi duna hianjini chuan thakhat chung chu he inai om hi ka phal sakang che ma se ka hna mi thar ka ni awangin in lama uju ilo en kolangai thungang in lo aman le ele in zong zong po achan ve in kanin tum sembokang ti in dan asiama te yang a chuan chu soi boy mi alovin apom ngal thap bok an pani chuan ziak nge in rem siam na chu an neya mingpo an sign ve bok ani an pani chuan cheng dun turin thu chu an ti tluta nge ya chumi chung chuan engril ru nge an put man ti chu episode danga kan thlir haule zel donya